Awle, zanin chu article, Mimal School neitu insuihkhawm pawl leh zirna tih thupui hmanga Pu Davis Riatpuia thuziak lo ngaithla ang u. Ka thil hmuh leh hriat te hi sawi lovin ka awm thei ta lo a ni e. Ni e, kha mi zan khan Instagram ah ka lut a, Vanglaini page a lo lang nghal a lo lang nghal zat. A lo lang nghal zat. Chuta ka thil hmuh chu Aizawl-a mimal sikul neitu insuihkhawm pawl ka ti mai. Mizoram Independent School Association ho hian Aizawl Press Club dawhkan pawl an lo bawh thap thlalak chu ka hmu a. Kha ni kha May nikua sanghnih 26 a ni. Board result puan hun lai a ni a. Heng mimal zirna in lian te hian brand an nei tha em? An sumdawnna chu a hlawhtling zel dawn em? tih hriltu result sorkarin puan dan thar a kalpui mek. Top ten tarlan tawh loh an duh loh thu an lo tlang au pui a lo ni. MBSC in merit list leh topper puan zar a tih tawp tak chu zirna tlak hniamna leh inelna tichhetu tur a ni tiin inthlahrung lo takin an rawn au vel a. He kalphung hi tun kan sorkar thil tih that ve ber ka lo tih a ni nghe nghe. An thuchhuah atanga han en mai chuan zirna kalphung tha duhtu leh zirna kalphung a that theihna tur a nih phawt chuan CR lak pawh ka huam ti khawpa thahnem ngai angin an lang mai thei. Ka ngaihtuahna hi sualin a bawh nge ni? Chutiang zawng chuan ka ngaihtuah ve thei hlek lo. Kha an thuchhuah kha zirlaite hmasawnna ai mah a mimal sikul sumdawn hlawkna tur ngaihtuahtu awka atanga chhuak a ni tih a lang reng mai. Khawvel hmun hrang hrang leh India rama zirna kawnga mithiamten he inelna uchuak tak hi zirlaiten hma an sawnna daltu leh an rilru hriselna, mental health, tichhetu a nih thu an lo au chhuahpui fo tawh. Chutiang a nih laia inelna hming thala zirna hi inlak ropuina hmanraw pakhata chantir tumna a la awm cheu hi chu thil pawi tak a ni. Zirna hi sumdawnna a ni lo, thiamna inelna khel mual a ni hek lo. Mipui mimir a hausa leh rethei ten intluk tlang taka Hmasawnna an neih theihna tura kawng sialsaktu tur a ni tih hi kan chiang tlang awm e. Chuvanga he mimal sikul neitu insuihkhawm pawl thuchhuah hi a chim leh hmar hawi zawng pawha do bur ka ni. Keia do bur hi an engah vak a thawk lo maithei, mahse ka lo do ve hrim hrim ang e. Mimal sikul neitu inchhuihkhawm pawl ho hian merit list leh topper puan zar a nih tawh loh chuan zirlai thiam bik bik te chawimawina an muai bo angin an ngai a. Hei hi zirna tehfung tih hniamna an ngai hi nuih tur nge ṭah tur pawh ka hre lo. Ranking system hian zirlai a ti chhe zawk ṭhin tih hmuh chhuah a ni tawh tih te hi sikul neitu lai chuan hriat awm tak. Harvard University-a pedagogist hmingthang Howard Gardner-a Multiple Intelligence Theory kan en chuan mihringte hian finna leh theihna hrang hrang kan nei. Pakhatin thil a chhut thiam em em laiin pakhatin thu a ziak thiam ang a, pakhatin milem ziah a thiam laiin pakhatin rimawi a thiam ang. Paper pakhata mark hmuh tam ringawt hian mihring hlutna a hril zo lo. Chu tehfung pakhata inelna uchuak chuan zirlaite chu sangha thingkunga lawn tura intihsiak tir ang vel an ni. He kalphungah hian sangha chu a dam chhungin mi nep takah a inngai ang. Hlawm hrang hrangin inbih chiang tiang Private Education leh sumdawnna zirna Elite Games a nihna. Private school neitute hian zirna hi mimal hausakna leh hmingthatna atana zawrh sum, commodity, angin an thlir thuk hle a ni tih he an thuchhuah hian min ngaihtuah tir a, ka han ngaihtuah that ngial pawhin hei hi phat rual a ni lo. Sumdawnna khawvelah chuan thil engkim hi hralh tlak, marketable, a nih a ngai a, zirna khawvelah pawh merit list leh Topper te hi an sikul hming, brand, hralhna tur bungraw pawimawh ber an ni. He insuihkhawm pawl hian merit list a ui em em chhan chu zirlai hmasawnna aiin product naupang thiam thei bik te hmanga an business branch an vawrh lar theih tawh loh an hlauh vang zawk a ni mai em aw tih ngaihtuahna min siam lo thei lo. Hei hi French sociologist Pierre Bourdieu an cultural capital a tih nen khan thian inkawm ngeih tak an nih hmel. Bourdieu chuan zirna in te hian thiamna tak tak pek aiin hausa leh rethei inkar class divide a vawng nung tlat zawk a ti a. Private sikul te hian sum tam tak sengin naupang changkang in lema in lama lehkha zirtirtu tha tak nei thei leh facility tha nei thei bik te chauh an la khawm a, chu chu an sikul thiam tir ang hrimin merit angin an lantir leh a, sumdawnna hlawk takah an chantir thin a ni. Hei hi theihna leh thiamna dik taka inelna a ni lo. Dinhmun inang lo te inkara hausakna leh retheihna hmanga intlansiakna dik lo a ni. Hengah hian he insuihkhawm pawl hi an fihlim chiah em le? Pahnihna, Retheite leh Mizoram zirna tichhetu. He insuihkhawm pawl hian merit list darlan a nih tawh loh chuan inelna a awm tawh lo ang an tih hian an sawi lan miah loh chu he inelna uchuak hian mi hausa leh rethei inkhuan rual lohna a siam nasat zia hi a ni. Private school te hian fee. A ti tha piang hma an sawn emaw kan tihna hmunah kan awm a, mahse a phenah erawh khawtlanga dinhmun tha sa ding te thoin hmun tha an chang tih kan hriat kha. Sikul tha a luh dawnin sum tam tak chawi a ngai a, chu sikul tha a lut thei te chuan result tha an nei a, hna tha an hmu leh a, he inchher chhuan kual hian rethei te chu an retheihna hmunah mei an chhem tir char char ang. Chu chu zirna hmanga mi retheite an dinchhuahna tur awp behna a ni. Hei hi ram tichhetu leh hmasawnna daltu, intluk tlan lohna siamtu bulpui a ni. Pathumna. Zirtirtu hna leh sikula inthlir hranna. Zirtirtu education-in a tum pawh hre lo, pawisa hlawh chhuah duh vang hrim hrima whiteboard-a marker emaw blackboard-a chalk emaw hum thin hi engzat tak awm ang maw? Zirtirtu hna hi inkhualte lemna chi a ni lo. Barbie la tihdauhsan leh daihna tur khawpa hlawhtlem zirtirtute hi pek tur a nih loh bakah zirtirtu hna hi khawtlang in a ngaisang tur a ni. Khawvel hmakhua rahbi tuktute an ni thei a, chutih rualin zirlaite hmakhua tichhe theitu leh Tho chhuak leh ngai reng reng lo tura chirhtu pa tluksawp tirtu an ni thei bawk. Aizawl sikul lian thenkhat, a bikin private school ah hian zirlaite thlir hranna a hluar hle. Kei ngei pawhin ka lo tawng tawh. Hei hi dan kal a ni. A thiam leh thiam lo te tan bang sang tak hung thin a ni a. A thiam thei deuh te chu sikul hming an tih that theihna turin an khalh fal bik thin. Private school thenkhatah phei chuan test emaw exam na emaw a ti tha leh tha lo thutna hial thlir hran thin a ni. Zirna chak lo te erawh chu an inziah tlin theihna tur chang chang zirtir an ni a, an tan khaw eng hmuhna tur chu i hmu ve phak chuang lo ang tih ni awm takin puan an zar hnan hi a ni ber mai. Zirna chu a thiam lo te thiam tirna a nihna lai haiderin, A thiam faten sikul hming an tih that theihna tur ringawt heng sikul neitute leh zirtirtute hian an ngaihtuah. Hei hian zirna in chu naupang siam thatna hmun a nihna a ti bo a, sikul hming chawimawitu bawiah zirlaite chu a tantir ta zawk a ni. Palina Akbar was versus thiamna Sikul tam zawk te kal dan hi han thlir ila, zirlai ten an hriat thiamna conceptual clarity aiin note by heart a u chhuak ta mah mah a ni. Creative thinking, analytical skill leh critical thinking zirlai ten an neihna tur lam reng reng ngaihtuah loin zirtir an ni thin. Hei hi chu phat rual loin Zirlai tam tak pass chhuak te atang pawhin a lang chiang. Sikul a ti tha si, a taka titi pui tlak loh khawp a ngawng leh thil thlir zau lo hi hmuh tur an kat nuk mai. Khing zawng zawng aia sikul tam zawk ten an ngaihtuah chu note by heart a ni. Chu an note by heart ang thlapa exam na an ziah loh chuan an chhanna chu dik ve tho mah se mark hmuh tlem tir an ni mai thin. Heng hian enge a rah chhuah kan tih chuan ni e, zirlaite grade chu a tha thei. Mark 90% chuang an hmu ngei ang, mahse an thiam tak tak em? A chheh vela miten an chhawr em tih hi inzawh a ngai ta tlat. Science subject-a coaching centre thenkhat titi chu A for apple kan intihtir leh lo chauh tih te hi he insuihkhawm pawl hian an hre ve em le? Grade tha tha thiam chu ni se PhD thesis pawh mahni ziak thiam kan kat nuk tawh ang. Mahse ni si lo. English medium zir chhuak si, essay ziak thiam lo, mahni ngaihdan tlang taka sawi chhuak thiam lo, zirlai college leh sikul tam takah hmuh tur an awm nual. A awmzia chu thiamna tak tak paw chhuak turin kan inzirtir lo. He thilah hi chuan zirlaite ai mahin Kha sikul leh zirtirtute khan mawh an phur nasa zawk ang. Mimal school neitu insuihkhawm pawl ten inelna an sawi huangah hi chuan zirlai naupangte chu thil thar an hriat avangin nuam tihna chang an hre lo. Mark an hmuh that dawn avang chauhin an zir thin ang. Lehkha a zirna chhan ber chu thiamna neia khawtlang siam that nan ni loin midang aia chung nun hna tha hmuh Mahni hmasial taka inhai vur nan a ni ta a ni. Zirna chu sumdawnna hmanrua a chang ta a ni ber e. Pangana, Zirna chuan eng nge thlen ang? Kumin February ni 20 khan ICCJ leh SCMI buatsaih North East Youth Consultation Programme Gauhati-ah ka zuk tel ve a. Kha mi tuma social activist Patricia Mukhimi Thusawi kha heti lam han sawi dawn hi chuan ka rilruah a lo lang leh thin. Zirna in leh zirna kalphungah hian harsatna lian tak a neih thu a sawi a. An zirlaiah injustice chungchang te, thil tha zawk leh khawvel tha zawk a awm theihna tur ang chi hi chu zirlaite hian an zir a, an rawn pass chhuak ta cheng a, engmah an zirna. I thiamna khan i eizawnna tur chauh a ngaihtuah tir che a, i vela buh lak tur tam tak hmin ta te lakah i mit a tih del tlat si chuan milian ui vulh lai ei tur tha peka bo ngam tawh lo te nen in danglamna a awm lo. Zirlai te hmelma lian ber chu individualism hi a ni. Individualism chu mahni indah pawimawh berna Mahni nawmsakna tur chauh ngaihtuahna a ni. Ka hlawhtlin chhan hi ka thawhrim vang liau liau a ni a, tiin mahni inchhek arbawmna a thlen a thlen. Kha dinhmun a a din theihna tura chhungte a awmna society in a pek leh zirtirtu in a pek zawng zawng chu theihnghilhin sem sem dam dam ei bil thi thi nun thihsanin ei bik tumna nunah a tlu lut tihna a ni. Hetiang hi zirna hlawhtling a ni lo. Hetiang hi chu sumdawnna khawvel tana thawk tur chhiahhlawh chher chhuahna mai a ni. I lehkha thiamna kha nang leh i chhungkaw pum puarna chauh a ni a, i veng leh khawtlanga thil dik lo awm leh retheihna i hmuh kan chuan i degree chu i mawnghruk nan hmang la a that ber ka ring. Lehkha zir hi thil dik lo hailangtu, dan bawhchhetute leh Mi awkhrawl te thuruk phawrh chhuaktu tur a ni. Khawtlang siam that nan chuan mi huaisen, an thiamna hmanga roreltute kawk ngam, institution lian te nihna dik tak phawrh ngam leh khawvel tha zawk siamtu tur lehkhathiam kan mamawh. Italian pafing Antonio Gramsci-a original intellectual hi han hrut kawi zeuh teh ang. Gramsci-a chuan mithiam hi Traditional intellectual leh organic intellectual tiin chi hnihin a then. Traditional intellectuals chu mimal hmasialna leh dinhmun tha sa leh kalphung awm sa, status quo, an tih vawng nung tura hmanraw lek lam ber an ni. Anni chu kalphung system awm sa thlawptu, Anmahni nihna vawn nan kalphung dik lo a ni tih an hriat kur pawh an utawp tur vawn tlat thin. Mahse, organic intellectual chu an thiamna mipuite tana hmang milian ina thu ni lo, mihring mipuite zinga cheng, mipuite harsatna hmua puang chhuak thei leh mipuiten hriatna, consciousness, an neih theihna chawk tho tura inpe mi an ni. Organic intellectual chuan individualism a ral sai a, ka tih aiin kan tih nunpuiin mipuite Faro awp behna ata hruai chhuakin tuipui sen a kanpui thin. Anni chuan he system hi a dik lo tih hi mipuite hnenah fiah takin an hrilh ngam a, hmasawnna leh hausakna chu khawtlang mita mizaawm leh challang te kutah dah lovin Mipui kutah a awm zawk tur a ni tih an thinlung phekah an ziak tlat. Kan zirtirtute leh zirlaite hi hetiang mi hi an ni em? Nge nia system hnuaia kun du du, chawpiek chawpek apiang ei mai thin an ni lek fang. Zirna tha nge hlawkna tih hi kan private school te hian inzawt nawn leh se, zirlai tam tak lo chher chhuak tawhtu an ni. Kan ram chanchina zirna kalphung tichhetua an hming lam rik a nih loh nan insiam tha sela, hetiang kalphung tha zawk rawn awm hi do lul suh se.